kum sang ni som ni kan mang liam lek leka kum sang ni som ni pakhat kum thar pathian hruaina in dam takin kan chuang kai theuh beisain chutiang tur chuan du sangna chibai Mizoram Journal chuan kan buk a cheu tun din hmuna United States politics lam hi viwa10 kan tuipui ber ani ri wangin helam hoi bok khi Ricky L. Colney zia kan ngai thlo don ani Paul rin tlak tak Gallup poll in ati chua chuan United States President Donald Trump chu kum sang ni som hnia khowela mi pangai san bera thlan chu ani kum tin hetiang hian Paul ti chua thin ania khovel khoi hmuna po cheng mek mi pa le hmeichhia zinga tunge ngai san ber ti zona siam ani thina Donald Trump chu mi ngai san bera thlan chu ani in hmeichhia ero Obama nupui Michelle Obama thlan ani ani zuwa che hian Kamala Harris in adot lea Donald Trump hian kum som pani chung khovel mi ngai san bera rorel tu Obama aron lualan ta ni top 10 zinga langsar dang ta chu Obama Joe Biden Dr. Anthony Fauci Pope Francis Elon Musk Bernie Sanders Bill Gates LeBron James le Dalai Lama ten nia meichhia bi ka chuan soitawngin Michelle Obama pakhat na nia chumi zuwa Kamala Harris President Trump anupui Melania Trump chumi zo le Oprah Winfrey Angela Merkel Hillary Clinton le Queen Elizabeth panina te ani United States Republican Party bi ka an mi ngai san ber an thlang chuak ve boka ne takin Donald Trump chu Republican voters te ngai san ber ania 48% zeta mua ama nai ber tu chuan 2% a mu ve ramani Democrat voters te poin an thlang chuak ve thawa 32% muin Obama chu pakhatna alania adota Dr. Anthony Fauci ani khovel mi pangai san ber top 10 langun ber chu kum sang ni som poriata boralta pathian rongbol tu Reverend Billy Graham khania adam chung khan voisom ruk pakhat ngot top 10 a langpa a Donald Trump hi voisom lang to in president ani ma khan voi li alang phato bokani United States a hian Democrat thiang zaw le Republican Conservative ten sarkarna an siam chok thina Democrat an sarkar hian pathian an hoisan tlang puya tuna po hian Joe Biden a hi president a anem het ani nga chuan United States a Christian te din muni ader thong le hle in mitam takin an ringa Senate a Republican in ro an rel chun zomero chuan Democrat te du ang thalin an che theidon lawa Christian te thawang hautu an om dol ni ma se tuna hian Senate seat in thlang tur an om meka chuta chuan Democrats in nena an chanwai chuan Christian thurin kalzonga dan siam nuam te em Democrat lamin an du ang thalin ro an rel to dona chu Reverend Franklin Graham apoina muloka January ninga a Georgia Senate in thlang tura hian United States mipuin America tharau a chan him theina tur chuan Republican candidate te an vote nge angai ti in ngenna ati chuak ta hialani Reverend Franklin Graham a chuan Bible a rin nangat Christian inia Georgia cheng ini bok chuan kan ram tharau hi mun der thong ading mek ani ti hriala tong try turin pathian sipai te hui khom tur le Senate in thlang thatura hian vote ngei turin ka ngen che ani khongai takin I thian te I veng te le I chung te tong traya vote thla ngei turin min to mang che Conservative ten Senate ro relna kan chan ani chuan le fo ngai dan bing tak te hi dang thei kan om to do nowa tun lo nakina siam that theina hun tha kan nei to lawang iram chu ikota ai ngat mek ani
tiin thu cha a siam ani hriat theuh angin Joe Biden a president ani chuan Democrat hian a lo luak chuakin left radical agenda nau tih tlak LGBT choisan pathian leh ko hran ngai san lohna leh ko hrana chhia tax lak thlengin an tum leh dawn ani ring lo mi illegal immigrant atam theiang ber United States a lak lu an tum dawn bawk a United States a hian Christian te minority an ni thuai lowang tih a sawi thei lo ani kum sang ni som ni election zat chu a chi ri ngei mai tun thlengin president anem nge tur chiang le huai taka sawi thei po alani lowa United History break khopin president nilai Donald Trump a chuan vote a musanga Democrat le media te chuan Hussein Obama an chuan tol khan vote maktaduai somruk pakua amua tichuan countries zaria somsari pathum ala bok Donald Trump ero chuan vote maktaduai somsari panga muin countries sangni zali somkua pasari laya ala tinga mase Donald Trump an chak taka mar huena vote an chhir mek na Democrat state ta chuan vote chhir lai chople chila ti top thut ani nuwa postal ballot amaka manga tam an hu bel thu thura chutiang an hu bel te chu Joe Biden vote tu hlir an lo ni le zel boka amak ani vote chhir chun zom ani le khan ballot paper an chhir vote nuai kha sing ni sang thum te chu a zone zatin Joe Biden vote tu hlir mai ani chhota zar zar mai te kha thil oi om lo ber an hial ome Pennsylvania phei chuan vote an chhir thadona Republican mi le sa te zong vote chhirna tangin an hnawt chuak te a ti chuan an chhir that le hnuwa vote an chhir zong zong nuai nga sing ria zinga za a somkua pakua point pali te kha Joe Biden vote tu vek an han ni mau mai peka vote chhir ti to ma zongin chak takin Trump vote tu ten ma an huai zara an ti top tu ta an chhir that ve le Trump vote tu an bo ta veka Superman speed chakin Joe Biden vote tu hlir mai motor truck trip thum te an om chhota zot mai khania ti chuan Joe Biden chuan vote maktaduai somriat pakhat zet a muta heu mai ani chuti lai chuan rigging ve theilo countries zali somsari pasari chi ala thung president thlanthling te reng in countries an atam berzia thin ania sangni somni election a chuan USA history siam tu Joe Biden an countries zali somsari pasari chia zulathea ole hetiang lam hoi hi chu soizom du lo mai jok te ang tuna hian Trump hian mithil li theilam tang ani chawlia Republican ama awanga tling ngei te po Tramatan engma anti du lawa an re thup reng mai judge le Supreme Court justice arwat te ngei po in an phasan da zel boxi Trump chuan Republican ama phasan tu te chu a hrai reng to don ani ti in a thin rim thu a soi chuak kial to a politician ei ru le ei zonan bera politics khelte ti rem vek atum miau sia wang hian a party politician te ngei po in Trump hi da bo an du ta ni berin a lang to Republican voters lam tang nei thaber record nei mek si hian Republican politician suai tu te lam tang anei tamang tlat lo hei hi United States Republican Party tluk chhiana tu ani mayang em ti khuareya a hria chho thuai tura ngai ila Donald Trump atan president ni na turin kong zong a ping vek ti na chuni lo ma se adik na sual sak tu lam tang anei chau em awang hian atan kong a chho tak zet to ani a cheber donin Joe Biden hi president a annem hetani nga chuan Trump hian sang ni som ni palia president a chu le mai ring tu an tam hle a chuti lain Trump faduat Ivanka Trump chu rin kai berte zinga mi ani der to bok tho tan ni khan Ivanka Trump chuan Iowa amangai thu Twitter a Twitter chu vele athil tui chuan politics a lu atum ni nge ya hrian lian tak anem heta em mai ani ama Ivanka Trump hrim po hi Iowa a hian ami khwa lo hle mai box sia
apatan voi tam tak Iowa campaign in hun amang thina a campaign sak Donald Trump chuan Iowa Joe Biden a hne ta reng bok nen chu baka Republican politician tetan campaign in Iowa hian hun amang na se em bok ani United States a hian politician le media le Hollywood milaten Trump hi du lo viama se mipui te hian Trump hi an langai sang tak zeta Trump kalna tura pianga asanga tam mipui ang pung khom zela Trump pai po ni lovin tuna hian a fanu Ivanka ile Trump fapa Donald Trump Jr. te hian na satakin bu an khwal meka Trump supporter te chuan an du na sa to mai sia politics si reilo te an lu chil ani poin amak lawang sang ni som ni palia Republican presidential candidate tu zinga anjin kai ber an thlan so zinga po Donald Trump Ivanka Trump le Donald Trump Jr. te an tel le der to ani ole soibel tura tam hle maya Facebook le Twitter ho tu ten poisa tam takin Joe Biden an lo pui dan zong te po soi jaw zel acha kom hle mai Donald Trump malang na wanga Middle East remna a thlen bel zel dan te Indonesia le Oman te chuan Israel an do dalna an tum dan te Nancy Pelosi in Trump chu White House atanga a chief sama ke chu atum dan te chu tun Trump chuan soi kai to ri lo mayang chanchin thar dang toy te hi han zeptel tiang kum som thum lo om tura khovela economy din mun traber tura ramte a in thak dang lam don ni in International Professional Service Firm PwC chuan ata langa tuna khovela economy din mun sangber United States baka Japan le Germany te chuan tuna an din mun ni kum som thum lo om tur kum sang ni songa chuan luo phato lovin an tlahniam don ni in a chhut lok ani China chu khovel economy din mun sangber ni in panina India ani theidona China economy than hi 20% tura chhut ni in India hi 15% tura chhut ani khovel economy ro rel tu tur chu a in thak dang lam don ni in mulok ani tun khovel din muna hian khovel ram economy than na sang tur har sana thlen tu zinga hripui leng COVID-19 baka Brexit le trade tariff te po antela heti hinema se khovel economy than na chu sang zel turin chhut lok ania kum local tur hun reilo te economy than na hi chak taka kal tura chhut lok ani heti lai vek hian United Nations forecast chuan kum sang ni songa chuan khovel mihring punna tur chu 26% turin a chhut lok bok kum sang ni songa chuan khovel economics din mun thaber tur top 10 ni tura an chhut lok te chu pakhatna China panina India pathumna USA palina Indonesia palina Brazil parungna Russia pasarina Mexico pariatna Japan pakuana Germany somna United Kingdom te ani kum som thum lo om tu chunga hian economy thanna hi danglam duai tura chhut ani a economist te hmu dan le pom dan po ni in tuna khovel ram then khat economy thanna te chuan naktuk maya economy super power rama ahlang kai do ni in chhut lok ani viewer te kan channel minla subscribe saklo te khan kan channel Mizoram Journal hi minlo subscribe sak ngei turin kan ngen chewa subscribe tin me zo nuwa khan notification bell ka metin ola inda donia